Dilpui Thenzawl. Umm. Minister zui chu dang lam khawp mai. Nuam hle khi kan sul hnu pawh. Helai Vantawng khawhthla peng a ni a, chuan a piah lawkah sawn Vantawng khawhthla a awm a, vawiinah erawh chuan kan kal hman si lo, Vantawng khawhthla ah lar em em mai kha kan hre vek awm e, khami peng kha a ni a, ahh khuti laiah khanin Vantawng village chu a awm ta, Vantawng village ah khan kan lut ta, amaherawhchu chu kan vlog chiah lo a. Aw, hei Pu Chhanzoan nakinah kan la kal leh ang, kan hruai leh ang che min ti a. Umm, a chhinchhiah nan kan hmang ang. Khu ti laiah khan tui ri hiau te pawh a awm a, Mizoram lui lar tak mai umm kha a ni a hlawm a. Hei aa mi ti vir ka la chak awm hle mai, amaherawh chu kan hman dawn si lo a ni. Kan kal hun tawh dilpui pawh kan kal mai reng reng Ka kal lo tha kan ni dilpui kan pan dawn a ni a han nuam dawn em Thenzawl hi a neitu tak tak nia ka inpawm hmak a aw a chhiat that ah pawh hian ka inti thu khawp a aw ka team ah chuan pawisa te chu kan nei zo tak tak dawn chawk lo. Thingtlang khu ang deuh a sap tawkin typical Mizo village ang deuh in 20 30 vel khulai khu khulai ram harh tha khuan maw rilru mai mai chu khi lam pawh khian ram rem dah a tam a din ila a tha ngawt ang chuan Europe aw Europe ram atang te leh khawvel hmun hrang hrang atang pawha lo kal tena thlenna tlak an ngaih turin tah chuan ka team ah phei chuan Zawlbuk te pawh kan sang a chuan ah tunlai tunlai takin kan chei tel bawk ang entir nan futsal ground te pawh kan siam ang ah basketball court te thlengin swimming pool te pawh awm zel ang tiang khan tunlaiah min concrete building a thlen ai chuan khatiang Mizo in simple te te thlen khan duh tawh zawk a ni. Chutiang chu khawvel la kal zel turah hian he zawng khaw neitu nih ve naah hianin tul hi ka til tuk a maw? Tourist kha a hip daih zawk dawn a. Lawi hi kan vul a maw lei leh nan? Heng lai chho ah te ka pa te ho nen hian lawi hi kan zo a. Buai thei lo. He zawng ram te chu kar khat va cham la duh. Tunah tlangkawla a rem zia i hre dawn chauh ang. A pui lutuk a ram hi maw. Motor kal theih loh khawpin tui a tling thin lo. Hei hi helai lui te hi midang lui a ni. Aw helai helai bawr tak helai lei lawn bawr saw midang lui. Aw aw. Lung ei nasa thei lo tawp a sangha la tam ngawt. A dawl kan tih vel eng emaw. Aw. Hei hi hei Chenveti farm a ni a hei dilpui dilpui panin kan kal dawn a hei pu chhanzo hovin an kal dawn a ni motor a kal tlang theih si loh avangin umm khi khi dilpui luhna aw. Hei motor hi luh phal a ni lo an tia a nal lutuk a nal lutuk vangin uai lai hi cowboy ho len thin a nih hi aaa sakawr chungah te an chuang at at mai a ni. Minister hoin kal zel a. Hei hi dilpui chu a va ni mai hmel ta ve. A pui khawp mai dilpui hi maw hei khi te tang khan a inzawm tawh a dilpui tak tak a ni e pui tak a ni. Heng ho hi bawng chaw vek a ni hei bawng chaw in a awm chho put phei h n veti a lo nia. Dilpui thla ten han la tak tak a veti dilpui hei ah Thenzawl han changkan zui hei speed boat te a awm a. A va han rem e lo rem em em vel e aw speed boat ah chuang a chuang dawn a ni kan pu hi lo lo ve hei le. Ei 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 a chet lutuk kha ka hlau deuh a. Dilpui Thenzawl he Dilpui hi tur hma chuan sangha kan hruh thin na ania. Khawsat hi kan nang full ang mai a hei a nuam khawp mai Minister hi chu dang lam khawp mai. Aw hmalam kan pan ta ruai ruai mai hei le aw minister ho in chuang tlat mai. E lawng sul hnu em em nasa mai le. A thuk ve em sa? Thuk tuk lo a. Eh. Dai sit dawn ve. Nuam hle khi kan sul hnu pawh lang buai buai mai. Ram ram a bawk tih vel bawk. Khing hnim ho zawng kung sawng khi bawng chaw vek an la ti zui leh nghal. Bawng chaw vek. Ui tak a ni. Bawng te hi awm lo awm an le. Sakawr khawl an duh ang. Chaw vek a ni. Thenzawl lam Thenzawl ram lo ropui zia hi a then pawh kan hre thei lo e he lui kam atang hian tiang deuh nia. Dil sangha chi pawh awm teuh ang. Chuan sangha kan tiang chi kha maw? Ni. Hemi dil preparation hi. Tihian a hnar hi khawnge awm? A khilai khi ni mai, khilai khi ni mai. Khi lamah khian maw? Ee, Kanan veng hnuai atangin rawn chhuak tihna ni maw? Boruak lum lum pawh a awm lem lo. A boruak a lum lem lo. Lem lo. A ve tih hun hi chu a la zau viau maw? Zau hi amah chu engkawt phei hi a awm ve maw? Tunah pawh Zaichhawnah Zofate lai rel a biakin a sak duh kha chak khi nia. Chu chu CM in a vau deuh a, a chim chho vek ang a ti a, a ni neih theihna chen a awm maw? A khuan a khu meter khat pawn up leh ta se, hei hi chu hetah up vek dawn. A chak lawk khi phai te tlang kan tih kha ni mai a. Biakin pui Zoram biakin pui Zofa te lai rel a ni maw chu chu dilpui hian engtiang chen in nge nakin ah la an chim dawn kan hre lo a. Awmzia chu helai dilpui hi develop leh tur ala nia PCT a kal chuan a kam zawng zawng hi a kam zawng zawng hi uluk taka rem chhuah vek a dil te pawh hai thuk leh tur chuan a kam sir engemaw zat hi la laih zo aw la awm dawn helai zawng zawng pawh hi an lam vek floor hi an dah helai a kam vel siam remna tur ringawt kha maw CM chuan a rei hle mai a takin. A ka ti zawk chu keini chu duh leh kan in kha RV ni tawh hrim hrim heta in delay kual lo hian keimah kha Bengal party min kawp an duh bawk si nia ka lo va phei mai nga. Helai thei hei uai tha na te awm a. Nuam hei boat pawh hrang hrang a awm a hei hi chu a rah rah chi a nih hmel. Hei dilpui var a ni hi hei hi. Ka lo va ka aw aw kan thleng ta umm an rawn chhuk thla trak trak a. Hei kan pu hi a lo han haw chho ang a. Va chuang ru va chuang ru. Va chuang va chuang lo lawk ula chuan a chuang lo kha chuan a kal mar nghal ula. Boating at your own risk, swimming at your own risk an ti a hian hei ah a han changkang em Thenzawl chu heti em em a a lo changkang mai hi. A pui hi ka ti lutuk Mizoram khaw hrang hrang hi kan fang ve tho a chhim leh hmar chhak leh thlangah pawh ka kal nasa Thenzawl tak hi ka kal ngai lo a a vawikhat kalna a ni a hetiang em em mai a ka lungdum tu leh ka rilru luah khat tu hi a la awm ngai awm lo ve chuvang chuan ka comment thiam ngang lo ka comment thiam dan berah chuan Mizoram khua zawng zawngah chuan hei hian ka lung a dum ber a ni han chen ve theih hi ka va han chak em a hmunah te hian umm chief minister in peace city tur tih a lo sawi te pawh kha a va han awm hliah hliah em ka ti a ni kan haw leh ta. Hei zawng zawng hi hei bawng chaw bawng chaw a ni luang luang hi a ni em aw. Ang khan hei dil hi a la ni chho char char a umm hi Mizoram sarkar hian mawi zawk leh tha zawk chhenfak awm zawkin a chei dawn a a kam zawng zawngah hian lung te a rem chhuak ang a hei ai hian a hai thuk deuh dawn a ni hmel a ni chu minister khan a sawi a umm tiang a tih tlak chu a ni a hetiang ang tha lutuk mai te lo awm reng mai hi tui tak a ni saw saw ti lai saw sakawr sakawr rual saw saw sakawr in a ni. Saw a hmunah kan kal thei si lo aw. Hmun hma hi veti hian an nei tha em em mai a thing lai zawng zawng te pawh khi an an hmun hma vek a ni a eng hmun nge tih lai kha chu ka hre hauh lo a. Ka zawt bawk si lo va umm ah pui a ni pui Buanel ram dai lung dum tu a then pawh kan hre thei lo e tih ang vel a ni Thenzawl ram lo that dan em em mai leh a ram lei lung pawh hi a hausa ngawt dawn a ni hi umm tih ang Mizoram ah Pathian in min lo pe reng mai hi a lo va han hlu tak em ka ti a ni hei. Cowboy cowboy umm pu Rinnunga driver a in turn up dawn a sawn zeuh a a rawn lut chiah a a rawn chhuak chiah a va mak em tawng te hi a rawn chhuak leh ngai mi ngai tawh hleinem.